Vawiin hi February ni 19 a ni a, hei hi Ela Siaha BDO a quarter tur a ni hei. Hei hi a kawt vel a nia an han tih a kawt te chu kan la khawih hman lo a hei pangpar vel chu a hma luah tu te khan an rawn la leh dawn a chuan kan bike a nia helai hian bike nal kan siam anga nakinah hei pangpar vel hi kan la sawn phawt ang a chuan bike hunna kan siam dawn a ni. Hei ni sa tha khawp mai hi bathroom ania inbualna bik a ni ta chuan hei pawh hi bathroom leh toilet a awm nghal a tah hian chuan quarter number three ania siaha siaha tla maw R D department Emmanuel Lianzuala tih ve kuau tawh mai a ni hei niminah meter te khi kan thlak a a wire te hi cable vel hi a lo chhe tawlh bawk a an thlak thar vek a chhungah kan lut chhin ang a umm he lampang hi choka nia kan awm tirh kha chuan bal lutuk mai kha nia rawng te kan hnawih thar a ah tihian kitchen helaiah hian ah heater hmanna tur kha a tharin. 2.5 mm in kan fit a line hi nimin ah ni lengin kan khawih a pahnih a hman kawp theih bawk a chuan tan filter a awm a helaiah hian gas ei rawngbawlna te hei te hi an lo ken tir thlap mai a kum tawpah chuan a ung viau maithei a ni ui viau loh pawn a fa fai viau ang a hei a zawhna kan dah lohna chhan chu thleng hi sil ngai chuang lo a hetah thleng hian a khup hul tho sia kan tia. Hemi hi chu a hun mawi nan mai mai ni chu. Chubak helaiah hianin tap hi awm avang hianin thleng silna hi dah rem chiah lo ta nih chu maw. Helaiah hian hei hi tap hi khai te ngai ve deuh reuh sia. Chuan hei thleng silna ania pawimawh khawp mai a. Chuan hetah gas eirawng bawlna ania chuan a hnuaiah khuan gas leh eng emawni te kan dah a. Chuan helaiah hian toilet a awm a tah hian inthiarna tui hi tui zem lian pawh in tawng avang hian tah hian duh takin tui khu herh haw thei a tah a inbual theih bawk a tichuan inbual pawh in ek theih bawk a ni chuan helai hian nichinah aw kawmthlang khawn phui hnam vel te hei fresh khawp mai a tlai hmeh tur kan la a. Chuan he lampang hi lut lawk ang he lampang hi a floor hi chhiat tawh a chhuat hi chhiat tawh avang hian kudam ah kan hmang dawn a hei kan la theh lut pawp pawp a parcel pack na ho hei chu nakinah elen muang changin alo ti fai ang a engmah he chhuat bak hi chu chhia awm chuang lo a hei chu kenah hun awl a nei a a lunglen changin lo ti fai dawn a ni maw tih tur a nei loh hunah. Chuan hetan fridge a awm bawk a fridge ah hian eitur em em pawh a nei lem lo a tui a ni mai tui tui vawt te hei tuzia bag anga rawt a ti bawk a inchhung chu chuan hetah hian t v a nei a internet hi chu phone atanga hman theih bawk a. Chuan hei hi fan chuan hei hi thutthleng hi kan nu ropui ten a awm chhung chu hman turin min hawh tir a transfer nih hunah kan dah thla leh mai ang a mahse sofa hi kan neih hi a dup vak lo a hei hi tlemin mawng a kham duh deuh hlek a fit deuh hlek dang a thut chi pawh a ni lo a ni chuan he lampang hi. Tukverh kha nia thli parda kan zar a ni chin a thli hi tam khawp mai a ri vuk vuk mai a ni maw hei view saw lampang view te ania nuam saw lampang saw siaha new siaha lampang chu ni chu maw video quarter hi va far deuh hlek a tihian kawmthlang ah te khuan khu theihai kung te thil chi hrang hrang. Khawm dawn chu khawlai thleng rawk kawngpui kha ania step sang vak lo helai pawh hi maw chuan he lampang hi room lam ania room pawh hi chhuat te kha kan thlak nual a hei carpet te khan phah a hei hi khum ta almera saw nizanah kan rem a. Kan rem zo vek tawh a hnung kha lo in man lo a kan rem tha lo vawi hnih kan rem tha hnuah kawngkhar a dik thei lo a kan muatu zing kan rem tha leh a chuan room hi chu la hnawk a hei parda te kan zar a parda thar a hlui hi pakhat a la awm bawk a chuan hian tukverh hi a awm vek bawk a hei chu kan khar hrih thlir na deuh hlek a chuan bang lampang hi chu nikin a duh leh. Rawng te chu la hnawih ve leng a mawng changin maw distemper te chuan hei khum ninawm khawp mai saw a shelf a mera shelf saw kan thun thiam tawh lo tih chuan thil hun nan a hmang mai dawn maw phone vel dah nan chuan room hi chu a vawt lo khawp mai aw thlasik ah pawn nuam ang tih tunah pawh hian hei lum nuam khawp mai a boruak hi nuam ang reng viau a ni chuan chuanin helaiah hianin umm solar solar hi a awm bawk a hei hei pawn a kan charge a hei current neih loh pawh hian kan on ang a a tha khawp mai. He lamah pawh awm bawk a current hi no neih that loh palh tak chuan kan ti a ni khan aw umm tah hian battery lian deuh mai a nei bawk a pawnah khuan a solar plate kan dah bawk a hei pillar a ka hman thin kha nia kum sarih vel chu ka hmang tawh a hei kum sarih ni na kum riat kum kua vel chu ni tawh mang tangkai khawp mai hei rin a intlo maw current eng loh chuan tangkai tak a ni fur ah pawh hman char char theih. Chuan helai hei sitting room chu parda hi tichuan thawk siau siau reng mai a ni maw tihian ekhai a hmun a awm chuan tih tur ka nghal duh a hei ka la ti zo hman lo a nuam khawp mai pawl boruak pawh thenawm khawveng te pawh an fel bawk a an rawn len lian a kohhran upa te yma hruaitu tih te maw an rawn kal sep sep a nilai thupui hawngtu te pawh an hmang tep tawh maithei a ni maw. An tlem bawk sia Presbyterian member 150 vel an nia inrinni zan sermon te pawh nei vat lo ang tih sawi theih miah loh he lampang saw sawlai piah deuh lawkah sawn in pathum pahnih vel a awm a pakhat chim zawh chu an office a ni mai a hei minute khat vel pawh bak pawh kal lo ang tih vel a ni maw. Nuam khawp mai umm pangpar te pawh hi nei tunu ni min a tui rawn pen a kinah hi kan hriat ang a garage ah kan siam ang chuan he lampang ve thungah hian thenawm te an awm a ni pawh hi chhungkua in an awm a hei nuam khawp mai e leh te tui zem chu khi khi ania hei lian peng peng khawp mai tui connection vek ania. Duh tawk hian a hman theih a ni maw khilai khian in awm bawk a saw lampang saw siaha ah khawchhung veng chhung bazar lampang kalna kha a ni umm nuam reuh khawp mai umm khati zawng kha tun tum atana special report kan pek theih chu a ni leh ta a ni aw lo hlawkpui theuh kan beisei.